Tlirtu te chibele vekule hole tun truma chuan kumin kum sang ni som ni pangan ti chua Skyforce ti chu kan thlir ho vele donani he film hi mizo tronga le lin to ania kepoin karon shout out sak to ni kha masia matanga kaloin pu cha lokani wangin karon recap tho donani kan shia thewangin India ram le Pakistan ram chu kum sanga zugo somli pasaria khan zalen ram man lo ni veta chuti musulman le Hindu ho an han in thendar ta ka chuan in 12 na achuk na sata le mai ramanga han lo in din nuwa phei chuan in do na achuk na sa leya kumsanga zuko somruk panga in do na chuan Pakistan lam zok chuan tlom zok ni duin in rem na han zeka mase kumsanga zuko somsari pakhata chuan Bangladesh chuan independence lo sul ve box sia wangin Pakistan chuan Indian Air Base te chu haron kap trantani Pakistan jet fighter pakhat chu ka thlangnin a pilot chu parachute in ron zuang thla chu pa chu anuin an man theita group leader a hu jan hena chuan an mi man chung chang chu hanon hrila ani po an mitlat man tan na hmuna chu na kalngal reilo te chu pa hen chu wa thlenga anaute ho hena chuan chu pan phurna chu phel turina tia a mai sipai ani to thina chu wang chun za ta ka en kol turin anaute chu ti ne Kapten huja chuan chu pilot chu duat tak chu nain kola mezia jukte po aphal saka masea zona te chu chan na hadu thungani chutin in dop nalama chuan chupa chuan kumsanga zako somruk panga in do na po chuan Indian mi a tha wangin choimoina adon to thu alo soi chuka chungin be lai huna an post te chu an han soita ka chuan anni pani te chu in ma chon chi lovin an lo tel ve ve to ri ti atlang ta ni chu Pakistan pilot chuan ahuja te jingami pakhat chu athat ti soya ahuja chuan thildanga ngai tu ta kumsanga zugo somruk panga in do hun lai chu halo lang leya anni ho chu adampura chuana in kulani ahuja naw te jinga chun tabi chum vea chupa chu pilot thatak mai ni in ahuja nen po chuan ain pok he he ahuja chu ho tu thatak mai ni in anaw te chu fui phur thiam hlemaya tuna po hian anaute ho chu training nei turin alo tir chuk don me kane देश की रक्षा करना हमारा प्रदर्शन करेंगे बस की ट्रेनिंग खुद मॉनिटर करूंगा योर एयरक्राफ्ट इज एन एक्सटेंशन ऑफ लेट्स बिगिन anaute ho chun in be na chun tranta anin be fiam chinna achak lo piang chu an base lama chun an let zel ti chuan India pilot thatak tak te chu wansa chu han lew kul ta zek mai le an thiam thil sang te chuan so kul vela in be na chu an kalpui rei deuh tak nuwa chuan in be na la chak fal te chu tam takanom talo फ्लाइंग से बनने चला है चल Bang bang! ये क्या सर? What the hell? Bang! तो हाथों में वक्त जाया नहीं करते He's here! Damn it, sir, he's here! Cockroach on my tail, lead cover! Anzia pani cockroach an ti mai le tabi te chu hanin falta tabi chu thona khal thiam tak mai ani baka ngai tuna film tak puchi ania cockroach jok chu adin huna thatawangin tabi chu sang taka chu na thlok chowa a thlona chu a thlo sam ti re ma wangin nakina chu a jet engine chu hathita masivane thlatakin tabi chu a engine anung le thei hlawa him takin aron thlo le lea cockroach chu an ne talawani Lea him taka an tum tak nuwa chuan cockroach chu tlan chia tabi chu na fiam zui tabi chu mi fiam thu du tak mai ni nan ngaya cockroach ve thunga ro chuan mi phagar takani bum nai man wang mai ni chakani kha hatia chutianga an training te han zo tak nuwa chuan lim takina in koma an hun ol ne yang ang te chu nuam tak le lim takin an mangaral thrina ni भारत के कर्ण अर्जुन है अर्जुन श्री कृष्ण का प्रिय है Azawai mai chun an lim thina hanin po tlang hle chutianga lim taka an loin kom vel lai chuan kapten ahuja chu an hotu pain a mudu thu an hauti zinga mi chu na ron shrila ti chuan kapten ahuja chu apu mutur chuan avakalta apu chuan ani chu alo chi bai luama
Indian thatu pol tena anthil hriat ru ta chu ahujan hena chu na hrilta Pakistan sarkar chu USA chu na tran puidona thlona thatak mai Star Strike kan ti chu a thloni na pedona ni chung thlona te chu India thlona te ai chun an chak jok leya an radar po chu na man tu zau view mai chudiang thlona leina tur chu India sarkar in poisa anelo thuan hotupa chu ana hril boka kapten ahuza chuan thlona thatak mai chu a ot ve hle ma se le thelo chu ngenin omzia nei lo ti hria an thlona ya tra thlona ma chon tura inzir thiam chu an ma mo nei ti chu kapten ahuza chu na hre thiam ta ti chu na naute ho hne na chuan US thlona thami ma chon dan tur chu hazir tir ta ne anaute ho hne na chuan an thlona ya American thlona chungnun zia te chu ha shrila chuti lecture lai chun tabi chuan sar an thlona te chu kan thlona letin an chaka chutiang ani si chuan engtinge kan tiang tina zota ahuja chuan tabi chu chuk turina kota chuta ahuja chuan tabi chu ko chuk ta ne ahuja chuan tabi chu ama be turina tia tabi chun na satakaron be lai chuan ahuja chun achakna chu ringin bangalo norbeta chu melma te thlot na chak tak te chu anni chuan huisen takin alo machonanga an chakna le theina chu an lo mangtang kai don zokani an training la zona ne wang chun tabi chuan captain hujan hena chun ngai tamadila ani chuan pathata kinia hei fa poinei trap tonia tin alo changa tabi chuan fanu nei adua India meche fighter pilot masaber nei chuduni chumi zan chun partian nei dona partian nei ma anin local turin ahuja chuan tabi chu cha anu pui nena po chuan tabi teron kaltur hu chu ahuja chuan a hrilve he ne tabi teron tlen tak nuwa chuan ahuja te nu panen chuna in mukhoma mechiale mi pa chu han kal sang ve a tabi chuan zoom thazet mai hi ahuja hena chuna ron ken saka chuthil chu apa peka du thin ti soin apa ti lawa chuan ahuja chu angmi ngai san berani thu a hril boka mase ahuja chuna in mai du lo a chan po tabi chuan a thato ka ni tialan tir huna chu chu in chawang ti na hrila lehlama mechi te po chu lo ti ve bokin sipai nu puini chuan sipai ayan ro rumai jok thu an lo soi ve a an pasalten har sandale buena han to chang point ani chu phi buai mai lova an pasalte ang maya ro rum takalo om ve chu hangai ani chumin huwa chun party na lama chun an kalta chutian party tuilai tak chuan chachin thalo zet mai chun dong ta ne Pakistan ho chun aknur chun ron runa India thlona pali ngot mai chun kap thlane ahuja chuan an hotu pan hena chuan belen thei ngal tura anin pe thu rila masen hotu pa chuan thupek omlowa be chu ngam silo an hotu pa chuan atuka pilot pakhat ne na ramri vel chu loven fi turin ahuja chu tira thupek a mu vele chuan ahuja chuan anaute ho chu va ko khom velein an hena chuan ti tur rila atuka briefing an nei tur le an thil ti tur te chu rila darza te chu habitli taboka ti chuna dismiss tane tichuna tu ka chun tabile ahuja te chu ramri lampana thlok turina in but saya relote ahuja le tabi te chu ramri lampan chu nan thlok zuin hal Tiger to ADC, request. Channel 4. Go. Climbing up for better visual. Sari trains border pe hai koi move and we don't have permission for ramri le chevel te chu uluk tak chu nan enfia thlona tang chun thlan la zel boka chutian padoling kual vel na lama chuan thilrin hlel om zet mai chun hutare Pakistan ho po chuan an lampana India thlona ron thlok chun lo mu ve boka tabi chuan thlona chu niamte a thlo tirin relina a thil phur te chu a lim lang tawek maya teng ba ka ral thum la om tak tak te chu churel chuan alo phura ramri lam chu haron pan me ka ni chu wang chun Pakistan ho chun an ma nei chu ron ben tumani ti hriat thiam thei maya ahuja chun in thiar film tura ati point tabi chun adu lawa rela chun te chu kap ta ne Pakistan si pe ho bo chun alo kap ler ve boka tabi thlona chu han lo ka fuwa amero chu lau thono mero chun ni lo te chun tabi le ahuja te chun chu rel chu han kap ta nasatakan be tuan kap ku tane
Ramri lampana aron tho ho lai chuan Pakistan ho radar chuan amana surface to air missile chuan aron kaptane ahuza thlona chu rocket chuan aron uma mase ahuza chuan bum da ngai tua nakina chuan tlangbo lampane thlok chowa thlona chu a herkual thu tawangin rocket chuan aron zuya lunga chuan supuak tane chuti line tabi po chu rocket chuan aron ve thowa tabi chuan ahuza chu a ko chula ahuza chuan karon soi huna I thlona tengki kha ti tlang che asalam panin thlok ngari ro alote tabian a thlona tengki ati tlak nuwa chuan ahuza chuan chu tengki chu akap puka chu bom puak chuan rocket po chu hati puak ve zuitane ti chuan ni pan hi chu him takin India ram lama chuan ron tum let heita thlona chuan tum tir vele ahuza chuan naute ho chu tabi thlona chu repair tur le an thlak te chu print turin atia chumi nuwa tabi chuan engtin nge ron chan chu thei jok ti na zot let ahuza chuan a thlona a control dan te chu a hrila missile chuan lumna mangin thlona te chu zong train ti asoi aron chan chu wang chuan tabi chuan lom thu hrilin mi thatak mai le mi big tak chui nei ti na huza chu faka mase tabi chuan anupui bula chuan ahuza thil ti chu ama ti angin nai soi ve zai mai mase thu se te chu anupui chuan a ring ru tuk lo nge niang anin fiam ta vel mai maya chumi nuwa chuan ahuza chuan an thalak te chu lo en line an boss chu ron kala an boss chuan Pakistan ho an be wangin ahuza chu ron hawa mase ahuza chuan Pakistan ho che dan zong zong chu an boss nena chuan a hrila ani chuan chet masaka ngai ti hrilbok an che phasalawani chuan Pakistan ho chuan aron beidon tian ho tu pa chu hrila masen ho tu pa chuan keini chu remna le mo na du mi kan nia tuma kan be masangai lo halo titlat si ahuza chuan Pakistan ho chu be masak du vio ma se an pu chuan chunglama tanga remti na an lak ma chu be a phal silowa chu po chu India ram diplomacy ani ngai lowa chu po chu India ram thilti dan ani silowa Pakistan chu an be masa ho lowang ahuza chuan thil lo thleng thei tu romang chu ha rathiam vek sia masen pute thu chu zomangai si riruha takin intilo bele tur nge ti chu ngai tua anu pi po chuan ahuza churon pan ve bokin aril ruhana te churon zor ve Pakistan chuan Kashmir andua India chuan rem nadu ahuza chuan bele dan tur romana chu an boss nena chuan a hrila mase boss chuan chunglama tanga thupek nga phot chu du si ahuza rom hanna po chu enjai porello ahuza boss po chuan wa me masak chu duwa chunglama tang chuan thupek chu ngak mase thupek chu ron thleng thei bok si lo India chu remna le mo nangai na mi ania chutianga midang te wa be masap tura thupek chu mi ani si lo Pakistan hola chun aron beidon ti an chiang boxi Indian Air Force ho chu ril ruha tak chun an oma Pakistan hoina aron be huna po an lo do ongot ri mai chu ngai don ani ahuja te ho tu pa po chu haril ruwa ha map ker mai chumi zan po chun ahuja chuan engtia lo bele turnge riang ti chu ru man na siama anaw nen chuan zan rei to taka chuan kholaya chuan chukin an tei dun chuti lai tak chuan Pakistan ho chuan an airbase chu thona mangin an ron be ta ne Pakistan Air Force ho chuan ahuja te airbase chu haron be na sa hle maya chuwang chuan Indian Air Force tam tak chu an boral phani ahuja thuang chuan va be let sela chuting za chuan unna an chan lo ni mai tur mase sake chun liam ta sake liam chu eng ang takin chezu yang mo सर उठा हमें हंस के है हम तेरे हैं? आगे क्या प्लान है?
जाए तू जो और जवानी है ना गंगा में पा जाए रे जला देंगे अपनी तुझ पे ओ माई तू मेरे ये तेरे ही नटे ओ माई तेरी बढ़ के आ जाए India ram president chuan sipai lal ho te chu ha ko khoma chu ta chuan India ram chuan indo puan thu chu a soi fiata chu indo na chuan Indian Air Force ho chu an ma the lo na ni amero chu soi to angin Indian Air Force ho chuan Pakistan ho ain ral thu man nei che zoka Pakistan ho chuan USA rangin tanpuina na satakan donga USA sarkar chuan Pakistan sarkar chu thlona thatak mai Star Striker anti chu a petre mai ni chutia Indian president nena ra thupe kan don taka chuan ahuja te po chuan phurwak lo chung poin melma chu an be nge nge angai dona amera chu an thien thita te phuba chu lak nge an tuma chu chuan chakna na sataka pe ne ahuja te ho tu chuan an melma va be tur te chu mepa chuan ko muin chu ho chuan be tur thu asoya an Star Striker te po chu ti chevek turin ahuja te chu thu a pe a amera chu ahuja chuan Star Striker te chu Ramri bula chuan an om lo tin apu hena chuan a soya apu chuan en tin ngei hriat thei tia zo chuan Pakistan Prime Minister thu soi kha kan ngai thla chuan minute som thum chungin Star Striker te hian India ram an ron be ani ti kan hria chumi ni chuan Star Striker te hi thlona chak tak mai ania ramri atangin ron thlok sela Delhi te chu minute som chung lekin an thleng thei don ani chutiang ani wang chuan Star Striker thlona ho hi ramri bula da lovin Pakistan ram laili takada anni ti hriat mai ti in an pu chu hrila Pakistan ho thlona thami Star Strikers anti ho chu Sargoda muna Pakistan ho chun an thuk runin ahuja chun a hria chutiang ani chuan Indian Air Force ho chuan Pakistan ram ri mai nilo Pakistan ram chung chu anwa be angai don ti nania chulai muna chuan melmara dar tam taka om don sia anwa paltlang ngei po ngai don ani Indian Air Force ho chuan thingam lupua an beilo chuan chulai mun chu an thleng hau lawang le an thlona tela chu Pakistan tho thlona ai chuan at chezok boxi an ho tu pa ngai dana chuan mani luzuara ralba be tur angin angaya mase an ni chuan mani luzuar em chu kan ni love film khur takin kan kal theyang ti in ahuja le tabi chuan an boss chu minan tumani chuta an boss chuan ahuja le tabi te turon chu pomtain Pakistan ram chung ril Sargoda be tur chuna naute chu thuwa peta ahuja nen chuna falin an ti zuibok ti chuna huja chun anaute ho kal tur lis chu banga chuna tara chulayan thil tara chun tabi chu teltlat lo mai ahuja chun tabi chu kalvelo sedua achan po anupui chu rai puar ri miawani cheti ral be na telvelo tur chu tabi chun hrethiam loin ahuja chu awop na puna chuna vapana tabi chuna ahuja hena chuan tu thu tu nai nge chu tiang chuan siam tina zota mase ahuja chuan kain soi fi ngai lo tin tabi chu office atang chuk tur chuna tia tabi a thin rem chuan anupui chu wa bia anupui chu na lo nem amara chu tabi chuan aram le nam ta chuan anun na hlan a hre lo hlea Pakistan ho be chu achakina chak zek mai sini arukina lung oi lo ru hle mai harelo te ahuja chuan na te chu briefing nei turina ko khom ta chita chuan anaute ho nena thu asoya anaute ho chu until ti tur chun chang chu shrilin afui nga sau mai anni ho chu Sargoda chun an kaldon ania chitranga le po chu thil hupur om tak turani achan po Sargoda chu Pakistan ram laili tak maya omania radar tam tak kaltlang ngai donani chuti Pakistan anwa be tur ra rel na minga chuan Sky Force ti anvua Indian Air Force ho chuan Pakistan ho chu anwa be don tane film tirlama Pakistan Air Force pilot anman tak kha halo langa chupa chuan choi moina adon na chanpo Pakistan Air Force thlona mangin Indian Air Force thlona pakhat akap thla chuwang chuan khamizana in be na khan loman adong ti asoya Sky Force mission a chuan tabi chu backup pilot mai ni in ramchuak zinga chuna telve don lova midangin harsan na han to chawin na kal chukang ti chuan ahuja le naute ho chu Pakistan ho be tur chuan thlok chuk da chutian thlok chuk chu tabi chuan lo thlir verega aruk tak chuan telve chak le Pakistan radar tenan man lo na turin ahuja chuan naute ho chu fit jathumai ni ma thlok turin atia
in biak pona te po chu off vek ri turin a hril bawk ani an thlona then khat chu ron thlok chuk turangai ni ma sela an hnuwa chu ron thlok ta der lo maya masa chu hotel lo chu an mission chu an ti hlo tling ta tho mai आखिरी 2 स्टार्स Negative impact. Mission accomplished. lose all your ti chun Pakistan Air Force ho mun pui an ti chiat zo ba ka an fighter tam tak an ti chiat nuwa chur India ran lam panin a hu za le naw te ho chun ron honga luang taka an mission an ti zo wang le India ram lampang aron thlen the wang chuan pilot dang te chun an lo lom pui thiam hle maya an ni pon hlim hle ni mase hu za chun in be na rong kal ve talo te ho chu hawa mu chuan en ti ziang e tin a how shrep maya an ni ho chuan an har sa na chu soin aron tho chu ve do lai ta khan airport a chuan chu maron jing chiam maya chu wang chuan an tho na chu aron thlok chu ve thei talo ti an pu chun thrila chumai ba ka an fighter pilot pakhat chuan har sa na to boka a tho na lampang alo ching kung lo boka ni chumjing awanga thlok chuk thei talo te chu tabi chuan lo puin airport a chuna motor chu ron tlan tira light mangin chu ho chu a signala aron thlok chuk ta thowa amero chu an radio te kha an off vek awangin an ni ho chuan a hu ja le naw te ho chu an ron be thei talo walonia fighter pilot jinga pakhatin har sa na to kan ti to kha chu thlona chu a thlo chu thei lo wangin tabi chuan ama thuin thlona chu aron la chuk ve mi mai a thlona chu a ma bo liam tur to ni wangin an ho du te chun thlo chu an phal sakalowa tabi chu ron le le turin ti ma sela a radio off box si ti chuan tabi chu a hu ja te lam pan chun aron thlok chu ve ta lo ni chumin nuwa chuan a hu ja chu an ho tu pa Lawrence Sabula chuan vakalin Lawrence chuan tabi chu misul tak mai ni ya hriat thu le thu pek poisa lo tak ni ya hriat thu te chu a hu jan hena chuan lo hril mi maya Lawrence Sabula akal zo nuwa chuan a hu ja chuan upui chuan ron bein tabi nu pui chuan naw veidon ti ron hrila tabi chu om ve se du ti ron soi bokari chuti tabi nu pui naw veidon tak sia chuan a hu ja chuan rang theyang berin tabi chu a zon kulangai ta anaw te ho chu a han zot zunga anaw te ho mai ba ka an che vela airport daga chuan tabi chu alo tum rengem tin midang te chu zo na ha zo kual tira tabi om na chu hriat nge adu ta ne Pakistan rama sargoda lama chuan Indian Air Force pilot pakhat chu atla ti le aniero chu anzon mulo thu chu halo thang ve mek boka chule kha chu ahu jan hena chunan peya chuti line ahu ja chu damnoi lama trainer phone ve bok phone a chun tabi chuan fanu anei thu an ron rila lekha chuan Pakistan howina Indian Air Force thona pakhat an ka thlak thu le pilot chu abo thu an ron rila chumiom je chu tabi chuan chan chin lomom le lomom lo anaya fanu anei line aniero chu mel marama chin hriat loin abo ti na ne chu chumin hurei lo te chuan India le Pakistan te chuan inrem na han ziak le taro sia inrem na zia wangin mitin mai chuan lim em amero chu ahu zairo alo makim lawani achan po tabi chu khoya ngeo ma hremio lova mitam taktan inrem na chu thil lomom ni ma sela mitam taktan indo na chuan an ule naw an chile kuangte alak saka wangin inrem na chu thil lomom mani rualin thil lomom lo lampang po ani ve thei tho mai inrem nan zian huwa huja chuan sipai huisen choi moina vir chakra chu donga chumin nuwa chuan tabi chu zon zela du wangin an ho tu sang te chu abia an ho tu te hena tabi chu zong turin angen mase an boss Lawrence Khan tabi chu misual tak anga halo report awangin tabi record chu chunglama chuan alo thalo hle mai le ngala chutiang ani wang chuan an ho tu te po chuan dan bo chi ta wanga chulai huna tangkal bolta tabi chu an lo ngai sak wak lo ni ahu jan choi moina adona tanga thlakhat nuwa chuan
tabi nu pui chu an ina chuna ron kala ahuja chu rom puina te ron hlanin ahuja hena chuan apasal chu rabe turin na kalvea ma se ram chu na ngai tu lo hle ti asoya ahuja chuan a unau pa ang tak takin ngai thina a himna tur chuan a thei to pa chuang tin ani chu tiam ti soiboka ma se ahuja chu aron dem hle ahuja chu engma tilawa chuan tabi nu pui chu na ron pu mi amai ne chu tiang thu soi lai chuan anau te chu ha trap zui le hala chu chuan ahuja chu ati mang ang hle mai ahuja chuan a thei to chu ha chu vea ma se tabui zong mutur chuan ti thei anei big silo India sarkar lain azong turin mi tu ma atir lawa tabi chu Pakistan ram chunga chuan a khuang cherbo mi mai ne tabi chung changa chanchin thara an hriani lo chuan abula chuan ron kal to lo turin tabi nu pui chuan ahuja te nu pa chu hati mi mai ahuja chuan tabi chu achan him thei ta lo wang chuan a in thiam lo lea chita chapa anu pui la chuan ama chu hala dem zui le ngal chu chuan ahuja ri ru chu hati na tak zetani Sinchurin thlakin film tir lama Pakistan pilot an ka thlakha ahuja chuan lo dople mega anu pui fanau te chingchanga soipuya chu mai ba ka Indian jet fighter aka thlak ni le thla te chu ala sherengem ti zotbok Pakistan pilot chuan Indian Air Force thlona aka thlak ni le thla te chu ala hrechiang ma adar nen lama hrevek Indian Air Force thlona pariat te chuan Pakistan Air Base chu haron beya chu wang chuan chu pilot po chu Indian Air Force te tur chuan Pakistan ho chuan tira ti chun USA atanga jet fighter don F-104 Star Striker chu pa chuna khal tane India mi te chuan Pakistan chuan Star Striker chu som pakhat chawemo an nei antia ma se Pakistan ho chuan som pahni an lo nei renga pakhat chu an lo ti chekim lo ani Star Striker chuan kilometer som panga bial chunga thil om te chu a movek thea ma se Indian fighter te radar chuan kilometer ni vel baga mu theilo a jet fighter chuan Pakistan thlona chu awm ve ti porhelawa ti chuan Indian fighter chu akap thlata nin chu mi chuna soi ma se pilot chu an muzo reng lo ti chu pa chuna soi boka azobel na chu a chan tha du lo wang chuan ahuja chuan chu Pakistan pilot chu hawau deu chumin huwa chuan ahuja chuan an ho tu te chu hawa mulea tabi chung chang chu chui chian adu thu wa sila Pakistan pilot thu soi te po chu ha sil ve bokani amaro chu an ho tu te chuan tabi chung chang chu han lo ngai thadu hau lo mai an ho tu pa chu a report chu thlak thleng turin na duwa ma se ani chu na tum bau lo ahuja chuan tabi chung chang chu chui chian le du view ma sela an ho tu pa chuan adal tlat mai boxi Pakistan pilot thu soi te chu ahuja chuan soi ma sela an ho tu pa chuan alo beng per zela Pakistan ho chuan dot an hril che ni hati tlat mai ni an ho tu pa hneina tang chuan beidong zet mai chuan ahuja chu hota an in beizana thil thleng te chu a en non le thuk thuka an ho tu te report te po angai thlain anau te ho thu soi te po chu hangai thlana zel anau te ho chu ko khomin emo zot kuala an airport atanga tabi thlo chu hun te chu han soya chuti line Pakistan Air Force pilotina India thlona aka thlak hun om ang a soi te chu a han chui don vela chuti angani chuan tabi lo chu chulaya chuan Pakistan te chuan an kap thla hau lowang ti chu an ngai dan ani ta chumi nu chuan ahuja le nu pui te chuan tabia nu pui le afanu omna chu han vatlo ta ne an sul hu te muin ahuja chu lunga leng hle tabi nu pui chuan lo muin an ni chu lo chiaw au thuya anu pui chuan tabi chung chang chu hret in nayam ni tin be se nei takin ahuja chu lo zota ahuja chuan Pakistan pilotina a thil mule thil hriat te chu tabi nu pui hena chu na hril ve ta ne chutil lo in biak lai chuan tabi fanu chu haron kal chuak vea naupang du om tak alo ni to chuna pangte chuan ahuja chu thlalaga mu to vaina lo ngai na hal leya ahuja le tabi fanu po chu hanin kom mel mai ma se hanu chuan naute chu kalking ri turina tia chumin nuwa chuan an har sanna chungchang te chu soile in ahuja nu pui chuan tabi nu pui hena chuan bedong hau lo turati in fuina thuwa fa sau mai chumin nuwa chuan ahuja chuan tabi thlona chu chui chian le adu wangin malak dan tu rangai tua an ho tu pakhat nena chuan valengin thil thlen dan te chu hawa hrila tabi thlona chu chui chian adu thu wa hrila angen ngal bok
Adam poladam reng mai the sin ti in chu pa chu angen ngol hle ti chuan an pu chuan Air Vice Marshal nena chuan ahuja chu tir ta nei ahuja chu na thil mu chu le thil hriat chu thar te chu pa nena chu na hrila ma se chu Air Vice Marshal chuan athu soite chu alo uk sak lo hle a enquiry ti tur po ni sela sarkar chuan athu soite chu an ngai poimo haw lowang tin alo hril chu pa chuan beidong takin ahuja chu lo siama rilruna chatin ani point lama hole Pakistan pilot Ahmed chu Pakistana atuka chunan thon hodona ani chau chu ahuja be chena nei chun chuni nan hria masenu pui chuan ahuja chu beidong lo turin atia naktuka thlok chu dona ala thlok chu lo chu ti na fui atuka chuan Pakistan pilot Ahmed chu ahuja chuan airport a chuno wathla a chuwa theina tura a hmalak na te chu hrilpa chuan a thil hria du te chu hazor leya ma se Ahmed chu sarkar pilot ania sarkar thuruk te midang hena puangzar lo tura ti ani chuwang chuan Ahmed chuan ahuja chu thil hril du ma sela a hril thei big lo chanchin bumi te chuan ahuja chu Pakistan pilot an chhuat chungchanga chuan interview an lo neya athu soite chuan Ahmed a ril ru chu an hne hle sipai te chu chungte nei ve tho an ni wangin mel ma ni sela ahuja chuan duat tak le zaom takin na cheibol thrina chu chuan Ahmed a ril ru chu hne ni ahuja chuan tabi chungchang chu a hrat chhuak thei to don lo ni nain hria a ril ru pon na hle ni an nun hlui len sul nu te hangai tu chhuak thrina chu chuan a ril ru atin na hle tabi nupui hena khan a ven him tur thu atiam khania ma se tabi chu a ven him thei ta silo Chutiril ru hataka lai chuan nikhat chu ahuja chuan parsala dong nol mai manmot takin ahuja chu in chung lama chu na luta a parsal don chu a han honga indona chungchang ziak na lekhabu thazen mai le abula lekha thon lom chu mu Pakistan le India indona kumsaka ko somruk panga thleng chungchang chu mi pakhat hi na lo ziaka chuta thil thlenga tang chuan ahuja chuan thil hriat chu anei ta ne chungte chu Pakistan pilot Ahmedaron thon khani hengea lekhabu chu ahuja chuan uluk tak chuan a chiar chhota chuti chiar ta ka chuan tabia omna chu hretchuk thei don in nain ngai ta besena tlema zonga nei belta ne ti chuan ahuja chuan om mai tum ta hau lo anu pui po chu na lo fui ve boka an phur du na reng to hle ti chuan Indian Prime Minister nena le khan thon ta tabi chungchang chu chui chiang le turin ngen na han thelu ta ne Prime Minister chuan lekha chulo muin chuthil chu chui chian le turin na tita chutiang ani ta kha chuan Air Vice Marshal Khan anau te ho chu lo koin tabi ne na lo thodun shrep to cockroach chu ha ko ta cockroach chu chuthil chu lo chui chiang turin atia cockroach chuan tabi chu mi thata ka ni thu an ho tu pa ne na chu na hrila chu mai ba ka chu na chui na sa to le tu ahuja chu anthil tina chun telve turin angena an ho tu pa po chun alo phal sak ve mai ni atira chun an ho tu pa chun atu vaklo na in cockroach chu ahujai na chun ron lengin reife mai chun ti duna cockroach chuan tabi chu ama ai thazo ka ni wanga athik thin hle thu chu azze big lo ani chumi nuwa chun ahuja chu khovel mun sang sang chun a jin kola ale khabuton zik tu ba kha vakom nge aduni chumi nuwa chuan inquiry commission ho chuan ahuja chu hanron muta an zawai mai chuan committee na hun chun nei theita ne sarkar lamtang Air Force lamtang ho chuan tabi chu pilot thalo tak mai le discipline nei lo tak mai angin an tar langa an pute thu oi lo anga thlok chu kangin an puni tabi ti lo chu an zawai mai chuan choimoina an recommend veka mase tabi ro chu choimoina han recommend sak velo chutan ho tu pakhat chu ron ding chukin tabi chu pilot thalo tak mai ani thule an ho tu tel thu lova thlok chuk ta ni thu chu haron soya chuwang chun tabi chu choimoina recommend tlak ni lova aron chuni Air Vice Marshal chuan ahuja chu deuso melzet mai chuan
kovel mun sang izin kula enge moiti chiale tina zota chuta ahuza chuan kovel mun sang azin kul chan chu ha soita ale khabu ziek tu pa chu halo wazong chu halo nia chupa chuan ale khabua chuan athil hriat zong chu alo ziek haulo mai sarkar thurukte zi angaya wangin ani chuan aziek vek ngambik lowa chung athil hriat du lekhabua azia chu ngam silo te chu ahuza chuan alo wazot chuak ta lo ni chung thila tang chuan ahuza chuan tabi chu sargoda bula chun ka thla ka ni nge ya aruang pu an phum ngai thu chu hawa hre chuak ta tabi chuan thlona akhal thiam em awangin Pakistan ho thlona thazet zet po chuan tabi chu an kap thalok theilowa chu tiang ani wang chuan US sarkar poin an thlona Star Striker chu an en fi pha hialani amman rote po chu an siam danglam pha tabiat thiam na le theina chuan khovela thlona indo na man ruale an thil te chu na satakin athlak danglam niomin lekhabuziek tu pa chu na soing he thola man lai lutuk takmain an thlona changka takmai akap thla chu American ho chuan tlom thlak lein an hriani lekhabuziek tu pa apan nuwa chuan ahuza chuan Pakistan pilot Ahmed Khawa pan lea Ahmed chuan thil thlendan chu ahuza ne na chu na hril le ta khatia sargoda atra Indian pilot te an thloliam ta nuwa khan Star Striker pakhat ladam chun chu Ahmed chuan khal chukin Indian pilot ho chu zui tumta kong laka chuan tabi chu alo tlat mai tabi chu Ahmed chuan zuya a pe ta ne an thlona chu Indian thlona ai chun athat jok em awangin Ahmed po chu in ring tok hlea amero chu Ahmed chuan tabi chu akap thalok theilo chutia van sanga anin sual buai vel nuwa chuan tabi chuan silai mu anei talowa chuta Star Striker chu aka thlak thei tak miolo wangin tabi chuan a thlona mangin Ahmed a thlona chu aron supuak ta ne मौका देखकर मैंने जल्द अपना दूसरा लेकिन वो एयरक्राफ्ट Ahmed chu thlona tangin parachutina zuang thla ma se tabiro chuan zuan thla ka tum velo a zuan thla poin Pakistan ram chunga atladona chuwang chuan thlona nen chuan leya thlain anunna a hlan ta ni chung thil zong ati chan chu engdang ni lovin Star Striker te chu thlona chak tak mai an nia ani chuan Indian Air Force te chu anon zuya Indian Air Force engawazat anon ka thlak ai chuan ti in tabi chuan athiam le theina mangin Star Striker chu konglaka chu na lo lambuna a thian te ho channan anun na lo hlan ta zo ka lo ni an ho tu te ngai dana chuan mithalo tak mai le discipline nei lo tak angin na langa amero chu ani na dik taka chuan indiram channan le a thian te nun channan tabi chuan anun na alo hlan zo ameda tu sei zong chu ahuza chu na recorda apute ho chu angai thlak tir an ho tu te chuan tabi chu mi mol angin an chua ma se ahuza chuan ni e amola lom amero chu amol chan chu engdang ni lovin a thin te ho nu na chan na na nia chung thil chu mol na satlian ni lovin ke ni chuan in hlan na angin kan ngai ani hati ta mi mai sargoda va be tu te him taka an le thei chan chu engdang ni lovin tabi e nun na hlan wang chu ani ti an ho tu te po chuan an hre chiang ta tabi chu choi moina hlan ni lo ma sela a thi nuwa anu pui fanau te hena choi moina hlan chu an pu te po chuan rem man ti veta an thil ria chuan an ni chu at ne khermai chu tiang ni wang chuan ahuja po chu halom lea chu mi nuwa chuan Pakistana chun vakalin Pakistana Ahmed chuan tabi thlan chu halo ko muwa
tabi thlan bula chuan ahuja chu vakalin Indian Air Force ho batch chu havada atrian amai mm chu chanhim thelo ma sela atrian chuan anun na chu atana lo hlan zo kalo ni reng mai chumin nuwa chuan India sarkar poin tabiat hiam nale anun hlan na da chu lo hrechuak ve ta in India sarkar chuan tabianu puile afanu hena chuan choi moina han hlana za takin Indiaram sarkar chuan tabinu pui fanau te chu ain kol ve ta ne chung thil thlo zong thlen thei chan chu ahujan tabita na thei tok achua wang chu ani ve pakhat boka thian rin om tak ahuja chu nei lo sila chu tabi chuan anun na chu Indiaram tan hlan ma sila tu manan sereng to don lo ani tuna chuan tabi thlarau po thlamu takin achol thei to nge yang le ti chuan movie chu lo top da thlir tu te hatop thlelo thlir zo vain kaloma lo dam lo hriselula film nan en mule thui kan tum do nia